pu Vansiama Thil ton tuna ka thil ron soi tur pahnih hi ka tlangwal lai ka ton ve ve ani a keini tlangwal ve lai kha chuan ram huai te hi an la huang taw viau maya tung po kha kan om zo renga han a thlen pha ta te po ka hriani chung te po chu arem chan le a chan chin te po kan soilang tel ve don nia ka ton ma thil lam hi chu soi du alo mai la soi a tul ta ni le akar laka te kan soi tel le mai tura ngai la kan tlangwal chhuah tir hian kan kho pasal tha te hi ka zui ve fo thina keima po hian sabei dan konga te po hian ka hlok pui viau mai ni kan han tlangwal ve tak tak nu chuan sapel te po kan sha chho ve tel tela ma se silai lam nei ve lo wang hian du hun huna chuan karam wak ve theilem lo silai nei ho silai o lai hi chu in karam wak ve thina ni chu tianga ramwa nuam ka ti tak e ma chuan ka pa chuan mi silai ka ho kwal reng mai chu min khong ei ve deuh nge ni kan kho pasal thave tak parin liana silai pakhat zok chu senu pa hian min thleng sakta a chu tia silai ka nei ta ka tang chuan riak te hian karam chuak ve ta fo maya ka van neya sa po kala ve thei phian mai silai hi nei ve thei reng chu ni mai la ka pa hi ramwa lam ti vak lo ani awang hian angai sak em lova kan no pan lai hian silai chu kan nei ve thina ma se ka pa chuan aput pe lo em awang chuan a shala han nei le chak na po chu a nei chuang lo nge ni ka silai tur min thleng sak ma zong hi chuan silai hi kan nei le tamia lovani kum tir lam lo hal ma si hi ani a sa po heng hun chawa hi chuan an thau wang lai ani a ramwak mi te chuan ka ngei tuma kan beina sat hun lai po hi ani ve renga keipo zan khatlek riak hian ram chu hi karil ruk ve a kapa te bulaka soipo chuan thian pakhatal nei awa thave lo ti in ma se ke chuan ma nia kalmai chu awl sam thlak zok thu te chu kalo soi ve a ani po chuan min rem ti sak ve ta chumi tuk chuan zai zomol lama chuan zan khat riaka salian tham deuh hlek ka ngei tum chuan ka chuak ve ta a ama po hian zan khatlek riakin voi thum la hi ka chuak tu a engma hi ka tong ngai lem lo zai zo rama hian sa hi an tam ema thingra le chakai te atam nen sa hian an lu chu a fo mai ani ke point pali lai ka kap to nge nge a sangal ani deuh tlang pui thung ria na rem ka mu mai lo wang chuan chhaklam pan chuan han chho le hretin sontlung elzo zaw le nuam tak mai hi ka muta a chulaya chuan dain min far hu lo nan ti in bangpo nei lo hian buk chu ka zara chonu her sheta chuan ka buk marlama chuan chuakin sanu ma lian deuh hlek le thar deuh hlek chu ka zunga sanu chu tamma se sanu lian ka du ang taka lian han chhoi tur chu ka mu mai lova chutia satam narama wak ta na chu sajuk nu thar zet mai chu ka mu fu ta an nu atang chuan pakhat lek an ni lo ti po chu ka hre thei maya an nu po ate lo viau mai bok tlai deuh to ma se ni chu ala san tho wangin nitlak ma tal chu ka han chui ve shim te ang ti in ka chui phei ta a chutia ka chui phei lai chuan thui po kala chui lo an nu athar em awang chuan thom po chu ka dim phein ka fim khur viau maya ka chui phei na lama tang chuan thom hi ka om na lam pan chuan aron ri phei that thata ding chotin sajuk chu an lo let ani ringin ka thei ang to ka thom dim chuan chaklam hreta chuan chawin chu an kalna khan lang theilai kum khal lian tak phena chuan kalo thua thom ron ri phei zel chu kalo en kar maya karin angei chuan sajuk ngei chu an lo ni a ama zo ka hian anu chu lo kalin ahnunga chuan a pachal to deuh mai chu aron kal buk mai boka min mulo chuan an lo phei zela an man mo lem lo mel viau maya apa zok chu tin wangin ka kap ta dot mai tlutopin anu zok hlau lutuk chu thanglama chuan atlan ri thlabuan buan mai boka ka silai mu chu han thlakin chutia ka thla lai chuan chutia ka thlak lai chuan apa zok bo chu thawin atlan le ta dei maya ka silai mu ka thun fel hian aliam man chu ani der mai han ka zui chi chu ani to lo reilo te han thu in ka saliam chu ka chui ta a tok phang ka chui chuan athim deuh chu to ka le ran po ngai lo hian kortea chuan alo thireng do maya kalom viau mai abula chuan han thu wangin ka chol china ka buk lam chu ka pan san ta ni buk ka thlen meu chuan khuwa po chu athim chiang viau to maya eite chu rel chopin
ka in pei nu chuan chaw te chu ka bar ta mol mola chu tia chaw ka bar mol mol lai chuan ka mai chem en phak chin le chin lawa hian enge mo mu chu ka neya kamit nuain ka han en chianga sazuk pa ka ngei kha ni hian ka sia min lo en reng hian ka va muwa ka silai chu chu watin ka hoi pheile chuan alo om le to mi alo mai ka ui viau maya ma se thom nei mi alowa ain sa seng ero chu mak ka ti ve deuh ka nen khan alan dana chuan ain tia tok mel viau maya ka va mu dana kha chuan chu tia abauta ti atanga reilawa chuan thli hi thong lei vir kan ti ang deuh hian aron thok ta thut maya ari sung sung mai ka mai chem te po chu aron vir nana van lama chuan a hruai eng chho chuai chuai maya ke po chu ka tlan che ngalani ma se min ron pan zonga lo vir lovin thlang lama chuan a vir liam thlata a kamai chem chu aling pakhat po zu alovin ala fai vek mai athim ta viau maya thom chu are avung vunga ngai chu a thalo let ling zo kani kamai cher siam sa chu alo la tel lo hlo maya mei te chu han chem thala in mei cher chu ka chia thlikal na hnu chu ka han bi a ape hun mai bok chu tia ka bi kwal ve lai chuan a ma lokal thiri ang bok chu thlanglam atang chuan aron ri chhole sung sunga thom ka hriat ve le chuan kep te puile ka silai chu lokin ka ho ta wang wang me ani ka kala tanga reivak lawa chuan ka omna hluilama chuan ari khian ari sung sung maya a thom te chu rap thlak thamani jing khowar ma chuan kan in chu ka thlenga ka pa te chuan chu tiang huna ka thleng tamai chu chanchin te min lo zota keipo chuan zep engma nei lovin ka hril fai ta vekani chumini chuan ka sazukka latur chuan ka pa le thenam khoveng thian tha te somin mi som tel chu kan kal le ta a ka sazukka po chu alo la om ngeya ka chol chin ang chuan alo la om reng mai ka riana kan zukkal chu thlinu ma po chu alo lang chiang viau maya thingzar te chu alo tliak nep nup mai ani chu ti chuan ka sazukka nalama chuan kan chho le a chan mol molin rei po om lovin kanin phur khong ta ani chu lo ka ton pakhat chok ka han soi le ange ma ni chawa ka ton ani lem lova tuna ka soi tur hi thian pathum lai mai hi kan ni a kan thian pa te hian kan khothen omami hi bong no pa an leya kai tur chuan kan thian thumin kan kala kan kal lam chuan tluang takin kan thleng ve maya kan thleng ma nen chu mini la chuan kal le ngalin ma se bong nen kan lo ni to sia kal lam ang lo takin kal chu asot mo ta khop mai khua athim po chuan kongza ve ve ba kan kal lova kan kal dona bong nei tu ten cho min fun hon tir te chu kan han bara chu tia cho kan bar zo don nei lama chuan kan bong kai te chu rideu dot dotin lo nei hi an ang riau maya an phit le dut thin ka ngai thalo chuan kan kal wata ngai ti in ka thian te pahni chu ka tur man mo a kan kal meu chuan kan pia mola chuan thing te chu aron au ri tuar mai ram huai nge ani ti kan hria ta wang chuan kan choi kham chu chol po chol lovin kan kal ta ngala thui vak lo chu min ron zuya kan chak lam le thlang lama chuan an ron pen rivele dot thin ma se kan kal thui tak leu hnu chuan an thom po chu are ta a zan lai la thlen ma chuan khuwa chu kan lut ve thei ta shra mani abak chu tianga ram huai lam han ton po hi ka nei lem lo kan thian pa naw a chhana ero ram huai chu an puwa a dan hi atlang pui kan soi zor nge a thian te nen insa an puina a bang tur mau sa tin an kala chuta chuan amau sa chunga lai king ke paruk ngot mai nei hi alo oma ani la chuan a that zui mai ani ome ti chuan an lo honga chumi zana tang chuan a khuwa chu sikin adam mai thei reng lo maya a mai te churon soin amit te chu a in zon lova a khongai thak om viau mai mi ang lo chu ani chhota der mai ani chu tianga kum khat don a om hnu chuan a eile in te alo du tui hnai lo nen atak salamin atlin tangang lova a boral ta ni kan kar le thla in a Chenchilh keima ni hi 04 lam mi kan ni a thingtlang kho pakhata omve no kan ni kan khuwa hi kong pui aron tlang atang hian ma hi kan son hle maya motor te po hi an nei ta sap hlom reng mai chu tianga a kho khingin motor an han hun tak fir fera chuan rual o po ana kher maya
kan thei tok chuan in tuak ve in Alto LX101 second hand hi cheng sing sari hian kan lei ve a petrol a he lovin achak ve viau mai bok leifu chu kan in ti viawa kan poisa sen za ngai tu chuan lei tha hi kan in ti ve em mai ani heta hian kanawin abai kin min kalpuya kan pani chuan kan zuk la nge lelang hian kan zuk la a kan hong lama chuan kanaw chuan min tan san wanga min lo ngak le thin kol kul kan thlen chau meu hi chuan khuwa po athim fel hle to ani kol kula chuan kanaw chuan min lo ngakin zanria chu hotela chuan kan eya rei po chaw lovin kan kal le ta a chutia kan kal le chu tuichang kan thlen ma dewa tang khuan motor chu achak lo tariang maya kongzo la po chuan number 2 lo chuan atan chuak zo meu lo kan naw chuan tuichanga min lo nga ka motor hi achiang vak lo nen in chom chho to tiang ti in kan in zui chho ta a kan han chhuwa tir chuan achak le viau loi si amak chu ka ti ang reng khop maya phai sen kan lut chho kongzo lai kan han tlan le chu motor chu achak lo le ta viau maya ma se khozol chu anai to ema wangin khozola lo lo din chu tumin kan tlan chho ve bek beka khozol po chu kan thleng ve tamai bok zan ani nen workshop anin hong to silo riak mayang ti in kan riak ta topa atu ka chuan kan motor lei thar chu mechanic chu kan han check tira ma se engma dik lo lai a mu lo thu chu a soi kal mo mai ti ngai na shelo tak chuan kan in khal chuak vele ta a kan khothleng chuan tluang takin kan kal ta ni kan chung te po chu an lo lom ve viau maya a hlui ma ni se kan motor thar ani ve miawa wang chuan zan lama chuan chung khat te nen motor thar lom nan ti in thingpui te chu kan in ho ve a zana chuan han en nak nak tok po anom ve a kan in leng te po an hon nu chuan motor chu uluk takin kavalok veka a in lok ngem ti po chu ka chek non le vek bok kan muta a zinga chuan a thar chan a chang ve nen kan han sta tur chu a kong khar eng ma chu alo in lok ta reng lo zan lama khan kalok ngei ti ka chiang ro pui si a amak chu ka ti hle mai tu te mo kut hlei thil ti ani ka ring ngal chota an lo hol hong ani chu ka ring ani rin thu mai bak chu ti thei chu a om rei lawa ti chuan kan han ti nunga